ahem bungkhatna Thawnthu Ngaihzuali Sailo nu enge keima kher ba ka ani po class 11 ni ve to a ain bui pui ve thei thawang chu tin kanuin kanau hostel alu tur bui pui ngai omte chuwa bui puya vakal pui turamin ti chu ka phun bulbula dik tak chuan ani nom ve emani kanau ni lo phei se chuan ka chum nang ol to ang mole bui pui ngai hian om reng zel mi pa ni thosia pangchang le lutuk mai ma se anuwa chuan kanau nei chuna ni ve boxia tiril ru chungin ka vakal pui ve ta shrama kanau hostel lu na tur kan thlen chuan an lo om nak nak to a keima chau kani lo boka ka konfi khop mai ti chuan a tul te chuan in ziak lutin fill up ngai te po chu kanau chuan an fill up a kan zo ho tuma kan kalmek lai chuan min lo hre thiam lok hein le kha ni om takin thlawa ti in mi pakhat hian min ron pot dinga kan hoilet chu ka ham hai chiang nge mai asam zu buk vak lo le tlem ati phirte amit mengzai dam le mitlang kom tlem nei te chuan kamit an lata tlat mai soi mai tur shelova ka ding reng chu khale tiri chuan min ti har zuka ka zakman lek lekani ma se kan en chianga apum rolian ma se ke ai chuan anau pangdon ti ka hrengal vek ole kalome o ti pain le kha chu kalavata akut morte ka watok zeu chu ka trek chak sing ka hria chuta mak tiram ko tu chu ka en wata kanau chulo ni rengin anlo in shato thin ni om takani kanau chuan te hemi dilak classmate thin ma kani hi thiana le idam mo te lova ho mai ro nakin dawa karon ho ve mayang anti zom zata ke po chuan ole ting ka kalsanta a in ka thlen nu po chuan kanau thian pa mo chu ka mitla hian alanga ti sat dum simple taxi hak ten en lam chuan ka mitla anron lang ur mai male ka van lo en chik man em te ka tiril ruwa keima te chuan ka lo nui le ver thin rong ka bol tran mek lai chuan kanau po churan hoa aron lu rol chuan te nangma star tu deuh chaka hria aron tita be sei deuh hlek nei chung chuan tumo kalotia ele sota so voktal turan thlun so ati chuan ka van ngei reu tak tuimo be sei kalo ne sin le I hoya ka ti deuh muka taka voina ka thian pa kha na star lutuk chia I number min dila ka pe kain boldon ti le bathroom alu arwal tangala ka van lom rem tak ka hlim lutuk chu kalo khina sadewani yang kanau in bul zo hlim miron mu chuan khai mak vuru vele alron ti chuak zui mani nau te mani se ka zak chem mai kan choi kham thleng ka sil zo chuan message ka dong em le tin ka phone chu ka cheka engma lo box si lo min betu tak lo ni yang ka tiril ruwa ka hanti tau ve ringot thul ka ruma le khazir tuma ka lut chu ka phone ron vibrate ta phur zetin message su ka honga ka number sheet ngai lo ani tlat a message sala chuan ahem ti te mai chu alaron thon zui ma se mani ngei karing ngal topa ahem po tilovin me he ti ringot chuan phur tak chungin ka reply ve ta ngala kanau thian pa mak ngei chulo ni ka va reply dan chuan anu ti zat ve mel khop mai van chi mom reu aron ti le wata ti chuan eng mote soin dar som pakhat chukan lo thleng der mai chuta tang chuan kanin beta fowa kanin kom ngein kanin mil ruphian le ngal kan ngai nat zo ngai nang boka kan ti rualin kan hun ol nei chin biak nan kan mang ber thin reilo te a in bereng in ngai na box si le in hureng tanana na chu kanin ngai zong ani ve ta der mai ka ngai tu hian kan nuye za zok thin
mi ten an mani ai kum upazok an ngai zon lain kei ve chuan kanau rual vel ka ngai zong chu ani sia ka tiril ruwa ma se tun ma kala ti ngai lo le kala ton ngai lo ania wangin ka tan chuan thil thar ani ve reng reng ani in mu fo ma ila a fala in mu kan nei thei tak tak ngai lo zan khat chu ka message don ka ena ma ka message nge ani phur deuin ka en vata na he pa taki chu van tu lo tak o a thil ron sei hi inin bula ka om lo chuak la ka ngai lu tuk che aron ti iwan a tak nge ron kal thu da horo karon chuak thei lo ka ti vata i ron chu ma chuan ko om don min ngai lo lu tuk alu lul vengot mai horo i hoto em kavati chuan min reply box silo are wang ringot anu minute somni nu vela chuan a hoto ani nge yang katia kavatex le a i hoto mo kati chuan teu lo iron chu ma chu kom don kati kha a message ka share zo vel chi amo ti chuan pon lama hian mi pakhat hian ahem auti ti deuh hian ron lati suya ka chung te ti vian chuan an lo tha thei ni ngei turani ka pain chu pa po chunu lawa chai ring vele atia alanui huk huk zui oi mak takhi chu anau panna la lang deuh chuani ma se min tilim riau loi boxi chutia ahem tiaron haule thinta ka chuan pa dora ka kallok don karei lawang tin chuan lam siama chua chuka tuma kapala chuan mama yu vakal puiro nula nia zana me chiama ni chawa chua lo tur alaron ti zui na ka plena chevek ka tiril ruwa kanau chuan kalila tin min ron pan ngala phur lo zat chuan kanin zui chuak ta a pon kan chuak chi atia chuan mam ta hian mi lo ngak la kalo let le watang ti le tlan san chuka rual ngala kanau in min ron zui tum lem lo le a chan po sei chuang lo wa ngoi reng chumak ka ti ve deu kanau pon min la mu thei nge yang ti chukaring ma se thingkung phen atangin ma ka o nge in heta aron ti ta ka chuan kanau chu en zok pa in mak chuka pana ma se kanau kha chuan min mulovin ka ria achan po meizia la lo pakhulat lat kha ka wa mutlatani ma kom na bul thim lai ka wa thleng chumin lo la nui tho zuya ka thin rim lek lek zok ingi ho mai lawa ti paina luwa chuan ana thlau tak chung si in ka beng tai taya makala chuan ka ngai lu tuk chia pitarte heta hian lo thu ve te ti paina bula chuan min pot naya oi nopang pitar chu kan ibik lo o ka hodon isu zip zip e mai khoimo min kati chia chu ka moya a moi chu ran chuk tu athut ka ngoi chiang ngei mai chuta i trong reilu tu kani kha ti pain muang chang dim le du tho taksin ka moya chuan miron fop non le ta keipon kalo chang le thato te asin ma se rei tak om dun thei ani silo kapa bula andor kal tur ang lekin kein soi boxi in thalel tak chung chuan kanin thla angai le ta engma po leitalem lo chuan kanau min lo nga na pan chuan ka tlan let le ngal wang wanga kanau bul ka thlan chuan min lo nui ver fera ehem khani mo le apa ka shildon alo tia keila pek chuan ka hek ve che ni mai kan ti ve satlia hek na thur chu ka shalem chuang lo in kan lut chu ka pan engin valeya alo ti pata ei tur kan ron ei zo ngal beka kan ti mai chu kanau in min lo nui tet teta hui phun chuan ka pa mu lau taksi in koi lo ber alo la ti zui reivak lova kanau te po chuan hostel chuan lut ta a ka khua hara kanau nen hian kanin ngeya ani om box si lo chu in ruak riau mai te hian ka hria a ma se chung zong ai chuan mak mol mai chuani ka ngai
amel mua hanti tau khum te ka cha ket et to mai ma se khwar takin ni ka mang ni leng ta thak thak chu ni ri mai si oi ke hi nge ka hriat le du ve tak tak ni ka hriat ngai zong chu ka nei thina lom ma se ma khi chu ka nun na thil tharani ya a hlut dan hi dang bik tlat kanau ang mai ani rualin ka ngai zong le ka du em ani si chutia ko har taka hun ka man ni tin nu chuan hostel aron chuang chuk don ta a ka van lom tak kanau nge ka nga lel mak ka buk non ngiela buk ngai lovin mak chuan a buk rit jok ti ka chiang lu tuklat ma se ama mo ka vakal chu ka tan chuan na ti chi si lo kanau ka va mo ngei chungai do na ni kanau te hostel chuani churan thlengta dar thalang ma chuan voi tam ka thom no chu ka thla ka he hi ma kan in me min tinge yang tiril ri chung chuan ka in me berne ka hriat chu ha in ka chuak ta a tiang em hian mi pa ka mu don in kala buai ngai lo sin le ka va thlen chuan an lo ho nual to ani yang oman lo om mu mal vak to lova lu top lovin get bulatang chuan kanau chu khonge om tin mit kan lena ka humai box si lo ka ding tarenga minute somvel ka ding chu ka ning ril ru to khop mai chutia ka din reng nu chuan nunglam tangin tuai mo hian min ron man thut mai chu oi ti pain thin rim tok chuan ka hoile ta ka naw ni lovin mak alo ni pitar te le ka ngai to lutuk che ti pa chuan min ron ku ngal bor bora ke po chuan ka lo ku let ve nok noka ka valim tak ka sa pep pep ni ber hian ka hria chutia kan lim in betui vel lutuk chuan tunge local ti po kan lo ngai tu lawa ehem te tu zok ngai hmuwa ron ti tu churang takin ka ena kana walo ni alanui du mi lo le ngal chuta kanau chuan hui ha ka udu takin bial pa ne ya tu ma ngai sak tu po ka nei velo ani hi ti in ti tau do pa chuan stepa min chho san vel nang nanga mak chulo nui ver vera kamit mei tak zeu nu chuan mak chuan kanau chu kowin an zui ngal pata Chris loading te iu hian a hmuak chea kalova hmu sa ni kha thiana mi pa ti tau te chu hit lo em ai o ati bor bora chutia ti tak nu chuan kanau chu ding chata hei hoitum velo em ni engata khani din renga min ron tia ti chuan in fiam bor bor pa chuan gan hotlang ta a zan lama po mak chu kanau chuan lamin aron leng ta fowa keima thuin ruma an bula kalut ngam si lo kanau chuan min han ko lut deuh ngei zela an nin dor kal chuan lamin min chu sana chan simin pe ve ngei zela mike nen chuan kan lai dun thei box si anui zathak du box si ahlim omru phian tho achang hi chuan anu panjok wange moni don ni apang chang zoka te hian atang fowa duang hian abula ka pangchang ve thei ngai lo reng reng ma se kanin kar in rin ton na le kanin mangai na chuan kiam lama pan pha ngai chung lo tuna chuan thlasik ani to a Christmas pot nai to bokani yang anamin anam vung vung to chu mai ba ka kumin chu hlim om don ani kan pania Christmas kan mandun masak na bertur ani boka ka phuret et to mai mak nen po chuan thil pek in pengei ngei tur chuan kanin tiama December ni somni pani ania kanu le pa le kanauten Christmas sibai kan sempa ani ve mai lom ti in veng danga kan chung te na chuan an kala ma se ke chu ka kal velo chuna chuat kano tur tur lai chuan kongka hi aron kik dat data ka ba hong chumak hin chei tak chung chuan aron luta ani le ni lo angin bek hiak veya ma se bek chu azan mel riu maya ak moi ve mai mayang ma zok lolu dro katia aron lupa chuan rim tui veng veng mai khongi chungte an leng loka khongi kala ileng em ni kalotia ka chuak lok mai mai angoi deuh data
imo engmani le lo ati le lo ya enge seila ivan no pangchiat hi tak kalotia I kapumana ti pain bedroom atlan lut tarok rok mai kela pek chuan oi iwa thing tak ti pa chuan kanui khek tur tura ani bedroom lut la chuare ngal wang chuta le abeka chuan nge omti ken chak tatlat peka thil dang ti ang deuh chuan do kan le thu thleng vel chu kan khoi ri vela chuta bek chu ka hong ruta a chung kan en chu thil sen le ser hi ka zuk muta kala chuaka kan en chianga yes le a present min pek tur ani nge hi arit ve deuh nul boxia eng thil nge niang le ka tiril ru newa ka hlim ru veng mai a paper te in ziaka chuan just for you ti chu in ziaka ka mingala ziak lo ani ngei don hi ti pa chuan man mo takin ka da lut le ta ngala a bek chu zipin angai ang chi chuan ka da le ta ka da filman chi ti chuan mak po bedroom atang chuan ron chuaka ka hlau thong man ngei mai ma se min man em lo ani yang karem ti pa chuan lai zetin nui zoma kela pek chuan reite reng mai cham hle ni tume mokatia lukham le blanket kron pe trap chelom kaloti ta zek sia alai box si ti tau deuh chung chuan ativel maka chuta ke chuan nui ver chungin no pang ka uang ani kha ti pa chuna bianga ka wachuk sewa min nui ver nu chuan Peter te ka homai don ti tur kala nei naktu ka thei ngi lo la o ti pa in ka chala chuan ron fop le zewa kan in chu san tangala karil ru te chuan enge mo man mo te chong ni min van ngai lo mel em katia ma se thil ti lak lo lai te kala nei sia ke po chuan chuat chu kan o chun zom le tangal buka zan lama po chuan mak chu ka bia ma se ka buai deuh atia wangin rei kanin belo December ni somni pathum manita ka hel hole moni doni zinga chun ma taka ka hara karum do kana po ma ka ta tur thil pek avara in tuam chuin hung wa to ka thoma boxi kain phi faya ha te kano nu chuan ala ma chewani ang chu ka chung te po an la ron tholo ka thude wanga chuta thingpui in tumin thingpui bel chu ka chuanga ka siam mek lai chuan ka nu ron thowa min mu chu makati mel vedet ka ti tur shelo chuan ka ti ngai lo danin suk tur te ka suwa chuat te ka not ta vela man mo lowin rong ka bol chun zom ngal boka rin ain chu jing kara chuan thil ka ti nem man phian chote kan ei khama makin miron text nu chuan kin siama kanin mu na mun tur pan chuan kaliam ve ta ngala ka wathlen chuan ani chu lo om reng to min lo nui vera ke po chu bula chuan thu in khoile ti pain kut ka do ngalwa a bek tang chuan present hieron la chuaka ma se nimina ka mu kha ni tami lo kha present asena in tuam ngei kha kalo be se sin le ma se ani ta si lo karil ru te chuan min kopanga nimina ka mu kha bial nu pek tur ani nge yang katia karil ru chuna vonga hodai mai chu ka du rum to mai makti taka ka en reng lai chuan khoi ka ta ve tur chu aron tia o katiba de unia ti chuan beka ka ngei ka present tur uluk taka kalau tuam be chungoi rengin tuilo zet chuan ka peta ka honghal dono ati chuan idule honghal la ni mailom kalau tia nge ina ka hong sok don ati le I thu kalau ti le Peter te I thinrim em nia ai thinrim lo ka homai don ti tur kala neya katia hei ngati mo kan leng dun don ni rom ni I hodain
chu ta zet chuan kain sum thei ta lo ka tong chua chu ngai ani khonge ni mina present kha hei hi ani lo tin collect ta wa mai ngoi rang chuan min ena mo tia ka vin tak thaka chuan kha khai lo mu lo a aron ti tange nge a o muwe kha thil kha tu ta tur nge tia kan zo chuan te thil re sual mai mai ani chu o nilawin ingai da na dik lo zo kan ni chu atia enge dik lo na ngai zong dang in em ni katita a ai ate lo mai nang lo du ka nei lo thil re thiam lo ani kha nimi nei thil mu kha chumidang ta tur ani hrim hrim alom ati chuan ka thin lung chu ron na ngal vong vong manin ka ria midang du ane ni ngei don hi ti na ril ru chi ka puto ka hoi sen na som khomin tu ta tur nge thudik tak min hrilang che ka farnu ta tur ani kha atita a engtin mo kan lo ti chuan kanau ta tur ka ti ani kha abad de ania chu thu chu ka ria kalom boxi do ta ni ka ring phal mol lo ka ngoi renga te ka mangai chelom nang lo chu du le mangai ka nei lo chuta zet chuan ka hlim lutuk chu ka tra nui ta topa alama chuan zoi muang in min pot hnaya awma chuan hlima wanga mit tui luang nge nge chung chuan ka be ta hle hle a ka thla muang tak zet ani engma soilo ka ngoi tak renga chuan te ka ti pal o tina che ka du lo ania atia ka moya chuan miron fop ta vong vonga engma buena chun zom lova chu ni kan mang dun thei chu kan hlim dun tak zet zeta Christmas ni te po chuan kanau te nen kan pathumin kanin khom tur kan kal ruala kanin kom hawa kan hlimin Christmas le kum thar chu tluang takin kan mang zo ve ta anau panna lang le thin hostel lu tur hupur chuan pitarte in rumayang anti vele top mai thina hetia om hi chuan kanuya za thin no pangte hostel no pangilani hi engting nge min cho manga katia arem rem ka thok mayang chu ibula oma ibula mutchar char thei ta ka chak to alom ati changa ka bulai mutchar char ten ril tramin kan mu or rang don sin kan thi khong de ranga kaluti hi chuan ani ve tho boxi atia anui top zel hepa tereu hi chu van dum tak o hostel an luta ke po class kal vereng ma ila thiante bula chuan anuam ka ti thei tak tak lo min ti hlim tu le ka ngai em ka muin ka bethei si lova ka khuwa chu har em ringot mai ani test neu le khajiran ngai tak tak changi chuan kan theingil ve don thina ma se ka le khajirna do kana athil mpek ka mu reng zela wangin thil dang ka ngai tu tak tak theilo min du tu le star tu te chu om ve neu ma se ka thin lung chu mak chau chuan kola atan karin om reng thin ani po ama karin na wang chuan rin om tura kada top bok hun le ni eliama exam zo chol te om don awangin kanaw le mak te po an ron chuak vele don ta ma se ka hlim viau rualin kanin chung boruak chu ma angani tlat lo ka pa chu na wangin a buai ti kanu le pa dan atang chuan ka thathiam mai amai ro chu engma ka zo duri lova kan hriat ve tur chi ani chuan na tul huna min hril ve mayang ka tiril ru ve no thin kanau te po an ron chuani tur ani awangin muak tur chuan ka kal ve le ta a ka wathleng chu kanau le mak chuan ni lo ngak reng to ti chuan mak nen po hostel an nu le ma chu hlim takin kan om dun le thei nge yang le anuam don ngei mai kan holama po mak chuan man ve le aron len ngei tur thu hrilin min pen san ta a chu zana zan ria kan ei kham ka pin tana ka om chu kanawin kongka aron dak chungin ka paten sitting room lama pheilok tura min ron ti thu a sei chuan keipon ka thil ti lai chu da in kanaw chu sitting room lama chuan ka zui pheita a ka
kanu le pa chu engama soinan lo thua kanau ne na kan thut fel nu ka thu hria te ro chuan min deng dot mai a theilo eng thunge ka hria thi aizola kan let le donamo aizol kal ka du lo hetom ka du ma ka bula hian karil ru chuan ka trap ni berin ka hria pa avalak lo ve heta school ka kalbox sia kan zirna khailak vek don sin kati po chuan omzia nei lo ama khan rem rut na fel tak nein kanu nen ro an rel fel vek to alo ni kanaute an lo chu lai ni wangin le aman mo thak to awang chuan aizol ka pi te in chuin lu tur kan mu ma in kan juk fin don alo ni ya karil ru buai ngei mai ngoi reng chuan ka thowa karum ka panding ngala karum ka lu chi chukamit tui hiran sur nga zoi zoya kadang seng thot lo engtin nge ka ti ta kang mak hi oi karil ru ha klau thonga ka thin rim boxi mitui nen chuan kin seru chung mai chutia ril ru mu mal po ka put vak lu lai chuan ka phone churon vibrate mak bokani ka ngai che kaluleng top mai don chu message ka chhir chuan reply turin phur na le chakna ka nei pon ka in shelo enge ka ngai tu po ka shelowa ka en ngai ka en reng lai chuan ka phone bok churon vibrate le ta ibuem niya chas ti in min ron fiam le a engtin nge ka shilang engmala chula shebok silo a hria thuna engtin nge omang le pitarte ron len chi phal lo ti naim niya aron ti le ta ka chuan ole ani ni kan ni ma yang chu ti na ril ru nen chuan pona mi lo ngak ro tu na tanga re lo te a karon chukang ti in ka reply ta a kanu le pa te chuan room lama anuma wangin ngoi rengin pona chuan ka chuak ta a min lo mu vele chuan min ron nui ver vera avan mel thate reng karil ru buele ham hai awange ro chuan kanui let ve theilo ma se ka mangai ber mai ka mu chu ka thla muang deuh sot mak chuan phur zetin mi in kalkong step chho zet mai thim laia chuan min pot chho ngal dor dora stepa chuan kan thuta a ma se enge soima sak ber tur ka hriat lo wangin ka ngoi renga kom dan chuma ka ti ve deuh ni ngei turani idam loem ni ya min ti ta a dame ka ngai lu tuk che a chuwang chuani yang kalotia tak tak mo kawan lom keipon ka ngai to te mai cheni o ti pa chuan ka bul che ta thuin ka dara min ron ku a ngoi rengina kut chukalo chel vata akutla chofot deuh thler le ngal nget takin min ku a zoi muangin alama chuan min khuai hera ke chu zoi muangin kamit kalo ching ringot chutia kamit ka ching chu kamit tueron luang tangi nge mai min fop don emoti lai chuan a top thuta enga tingia hei kamita thi plutuka chu wang chu ni yang kalotia shil kadu ma se khoi sen nei na tin thot boxi lo ani lo dot min shil su eng thil nga thleng I chung tan an hau chem ni tingan hau che zo na van nga te reng em vele ka chang seng lo duat ka tha eng mani lo kalotia ka hre chiang ve thokhat to chuan ka hria tuna po do te soiti ka hre the ni o enga tingai mi tui kha tlak thadeu in min shil ro ati le ta ka chuan ka rel ru van boi tak em ngai zong dangi ne min thani tum te hi ni zok lo mo ti pa min ron hok zeu chu ka har zokin ka hria ril runa vong chuan kun deuh lap chungin mak in then mayang ka ti ngal topa khati chin kha bung khat na ni ye ehem bung ni na ziak tu Ngaihzuali Sailo engtina hei engei hriata
kalaka lung oi lo nai nei em ni inei chuan ka thiam lo ani khonga in min ngai dam ro heti ngom hi ka du lo ka ti chuan engma ti sual nei lo ka lo ti ya engtin nge ka ti ta kang karil ru hi van buai tak em ani le nge engkim thadawin min shil ro heti nghen am su duat heti hian shom ka ti ni o ati zui le raya engma ka sei chun zom theilo ka phone chu kan met enga oi le kan lo van umbrei to ve alo tlai to lutuk alari lo hlein ka resia ka tho hluaya howat ka ngai ka tia ai ithil sei ka sut le ro kanin then lo I hriamo nangi ka then don lo che ka hmangai che min ron ku tuma ban ron phar chuan ban chu ka lo pai son vata ngoi rengin stepa chuan ka chukla a min ron si rang kher mai min pot dinga kanin then lo tinge heti in theni du thut chan hi min shil ro in sim that ka tumang ami tamit tuitling de piu chung chuan min mel rana nang nen hian omdun tur kan ni lo kan omdun thei ngai lawang ka sei zong ta chuan ka mit tui chu parol trau to a do ti sei ti ka hriat lo ringa moni le thil dang wang ani tro thadewin sei ro tlang dewin chang ta chuang lo chuan man mo dewin kanin lampan chuan ka tlan char chara min ron man mol chu ka hlawani engtik lai nge kan in ka thlen po ka hrelo kanau chuan TV alo la ena kanu te po an mu to ani nge yang kanawin min mu chu mel chu dang sota engma zo na min lo zot lo hlo thil thleng chu hrewe ang mai in khoi na mit menga min en ang mai hian ka hmuwa in be chuang lo chuan ka room chu ka pansan ngala ka room ka lut chu kain sum theilo ka trapa ka mi ti chu luang zoi zoya shruk sen an ni lo ka thin lung chu po som ang mai na na a ka chaw reu hian ka in hrebok chuti lai chuan ka phone ron riral rala ma kani ka pick up mai lo aron tinon le thina ma se ka ring ral tir thak thung inu te an mut to ka lo chuak la ka ngai lu tuk che a message po chu ka reply chuang lo duat in po na ka mak reng cheo ka hodon lo lo chu ma chu kala chang du lo le te zela imu hil to emni ilam hil lo tro nang pon min hmaya min theni du lo ti ka hrefe rengani o ti thu chularan thon tanga duat ka mai che kalo mak reng che muhil su o nia ka muhil mi alo a message reply lo ma ila ka ta na omani ti ka hriat na chuan min thlamon em loya ma se ka tra na le ka thin lung na hian min thi chaw lu tuka tlem tal mu thil thei te chu ka chak em ani ma se ka thei si lo ani engtin nge ka theiang he khovela ka hmangai em ril ru ka tina a chu po dot mangin thudi khril turin huai sen na ka nei si lo zingdar khat apel ta wa mai ka tra na vela khan ka lo ching ve sek ni ngei turani rang takin ka phone ka ena message atang chuan mak chu ala holo ani ti hriat thei ka khuma ka ngai tu neu nu chuan he pa hi chu lulani ma chuak ve topila a thleng tur chu thleng se ni to mai tiril ru chung chuan ka room kong khar chu thom dim takin ka hong ta dek ka kan kong khar pui po chu hongin po na chuan ka chuak ta a zanarei to boka mi thom hriat tur pom to lo ran nung shamri ta chu thom chun ani do bera kan kong ka pon lama ka din reng nu chuan mak chuan om na mun tang chuan min lo hui zewa aron nui vera ka ngei lek lek zo ka ni engtin nge tu nang huna tela nui theini enge a atlai to em hi ka ti ngal to nga ka ngai lu tuk chia ti in min ran ku a ka lo dang to bik lo
atlai to hotoro kamuta chuak to ke po kati zoi sapa duat ka ho main enge thil dan min shil ro min shil hun huna engma sei boi lovin ka hoang thutak deuh zawk chuan a ti le a engma in shil tur om lo kalo tia a om ti chi hriat chin em kha hotoro ai engwangin mo achan chu ho thei kalani lo engkim min shil ma chu ka ho don lo atia oi ilul chu lo te ka thinarim tur to ni e kalulul kipon ka shia ma se thil thleng min shil ma chuan a tu ma kan ho don lo ania ati tatlata ti chuan ngoi rangin kan thudu na atlai to boxi karil ru chu boi takset to reife kan thutnu chuan sana ka ena darkar ni don kan lo om to mak ka ti hran love anila chuan ngoi rangin min ena bc na nen min en ni ber hian ka hria ni e kanin kara zebru ko om ngai lo ni lom ni kha kanin hmangaya kanin rington thin ni khamole ka hoi sen na ne na thudik hril mai chu ka duwa aril ruti nan bel ka du silo ma se kre chianga in thren ka soi khan ka tina tak zet ani ti ka hria thudik hril chu phu ve sin te aron ti thop seta ingoi reng don em ni atlai zel zel ania imuta chu mel sia nia ma se nge ka soi chuanang iril ru ka tina lom kalautia tuna kanat ba khi chuan kanat bel le thei khar lovang tinge heti om chan hi ka shelawani chu thu ka mangai berpo ka tina tak tak ani ti ka hriat chuan kei po hi kana ve sin ka huai sen na zong zong som khom chuan mak aizola hian kanom char char to don kati chuan engma soilovin a ngoi tarenga zan rei to buka kan omna chu re tlok tlok mai chu wang chuan mo ole ka thathiame ka ho tong e o tlem tal mula naktu ka karon biang che ti pa chuan a thowa min kaya kan in bul thleng chuan min thla a akal don chuan ka chara fo zeu pa in mutui o duat ti pa in akal nal nala aron hoilet le mi alo zing ka rapo chuan atlai to nen a message polo om mi alo ka ngai thalawa kom le le thei hek lo va biak chuni emin ka shebok si lowa chopo chu tui ti lo zet chuan ka i ve sham shama thleng sil zo chuan ruma ka tom mala eng mongai tu in kin rin main ka mit tui ran far le fep fep thin ka lo ching seka ka rum ron ki keu keu chu ka mang phana ka mu hil po chu ka har chiang ta tunge phak zet chuan ka tia ka rum ron lut chu ma kani aron kal chu mak ka ti vedet kalo en hau ringota aron lupa chuan ka rum kong khar chu kala kabula chuan thu in min ron ku a kanin thendon chuang lo thil dang po soi ma salo chuan aron tingal mi thil soi ve tuma ka ang zo chuing ma po ka soi ve ma chuan mi ron fop thuta adu tho ngei mai minang khule vong vong phota chuta min ngai dam ro katina chea ti in ka hril ve theita ani chuan engtika ma in thren hi kanin kara ari tir to lo turin min ti bok ma kamin hmangai na wang hian khlimani tuna chet dan phei chu pa ka ti ngoi ngoi ke ai pona pui ding zok ni perin ka hria he pa chati chu o ka hmangai ani karu matang chuan kan tho chuaka kanu chawlo oma kapa le kanau chu an lo chuak to hialo ni kanu po chuan mak chu abe bura eitur eng mate dor kan valei nu chuan karuma bok chuan kanin zui lut le a lim takin chu ni chu kan mangdu na kanan omdun meu chuan ni te hi rei lo bi grewin ka hria atuk mai chu ai zol kal hun tu rania chu ni la churon thleng chop chil ve mai boxi zinga tangin kan buai boka in tek sahar khop mai ka reply thaman si lawa ka thin te hiarim chawin ka hria kan buai lo de ulai chuan ka phone alo pick up rang kher mai reife kanin bi a kan kal lo hun don ta min ron thla ve tur ron kalwat turin ka tia phone po chuk off zui ngala
kan motor man tura chuan kan bungroken tur sul pui kan kenga kan kal trek ti chuan mak po chu ha tak thlan tla hlum chung chuan ron thleng ve a kawan lom tak ma se kan kal lai mulo se ka du tho bok si he ka ril ru tak hi chu o chiang kuang lo thei lutuk mai bui thlak mak ti in hlim le lungai wanga mi tui tling piu chung chuan kalo ni sanga aha lutuk chu nui ve lok thei lo an ha dam dewa akutang chuan thilaron keng klevet veta chuta ka ngonga chuan thi nal molmang taksi himiron ortira avan moi ve ma seng ma pek tur chekani ve boxi lova avan pui ve kalautia ka ham hai chiang bok e matin ni hai hot nen hian in rem thlot lo eng ti tieng ma lo in ring ve lo nge mo kani le apoi lo khoi mo ti pa in ka sam kil na ka bakil simple tak mai chuala tadaya ka chung ta po chuan miron kowa kan chuan na tur motor lam chu kan pandu na ka chung te chibai kim nu chuan motor po chu tlan tumina in ring ta tukverdar thalanga chuan kalu ka rol chuak sham shama ka chung ten min mu nge mulo po kan ngai tu alo ka muya chuan miron fop ta vong vonga motor po chu tlan ta kong peng kan thlen ma alan thei chung chu ka en zui vong vonga mak la chuan nui sang chungin ban ron vai lap lapa keila chuan mi tui luang nge nge chungin nui mel put sham sham ka tuma ka ban ka vai ve cheng cheng chawani alan thei top thleng chuan ka thlir zui vong vonga lim mel pusang chunga min ron nui te chuan ka thina terim lek lek zok hialani motor ka rui ma em awangin a message mi ron thon te po chu ka reply theilo akha tokin mi ron khola ka khuwa har hle ka mi tuitla a ka chang tha theilo zel boxi kong tlona in biak reng te chu ka chaka ma se chu tiang chu thei reng bik si lo ka chung te om tinuam lo khopin phone amak nen kanin biak bak chu ka tong lo earphone in hla ka ngai thla a kami tuan luang le nge nge zel boka heti mai kan om chu ka lo ring ngai bik lo sin le kamu hil chu mi ron soi nok nok ta ka chuan ka hara kan lo thleng fel der to chu ni in kan bungruwa te kan thiar lut fela kan in da fel nu chuan ka mutna tur chu ka pan ngal daya ka pi te fin kan ni boka min lo lom khop mai om ve thoe kan in mulo rei to ve em boka ma se makha ani hi atlai to sia amu hil tong em le tirilu neu chung chuan a number chu ka met mol mola ka mutna khum te a chuan kan mute te a ka khol ta thowa reipo ari man lo aron pick up rangang mai te in thleng to em ni ngela thleng lo motori ruem zo na van nga kher em ka thalom ka ngai lu tukche om ngai na po ka shelo ka amai donin ka shia ka lo thia ki pun ka ngai chelom I chau sia I mudu em ai ka ngai che kami tuitla a trong po ka har sat ngei mai te I trapem ni ya hey trapsu pitari ni kha no pangjok po ka tra bik lo hi mak tak hi chu o hetiang huna po hian ala uang sham sham ania ka ngai lu tuk chelom min ngai ve lo em ni ya kalung chele lek lek to a ngai lu tuk chele thla nei le chuani bula kran thlok langa lang khatiang zong kha dong mai su ole kalu tumang o atita a ole pitarte lungai su kan la om dun le don alom mun khata omin tu na om dun theilo ma ila van pakhat noya kan om dun rengani ti hrangang che o chu thu zet chuan min va han ti hlim tak em ka ha dam sotin ka hria tuna chuan ke aipuna puitling to zok chuani hi ka chawni ange kamu chuk chuan mi ron sem chi chi ya kanin mangthan nu chuan kalo mu hi le a malama kan omna kan zirna kan chol san tak sia chuan kan omna bula skula chuan kanaw nen kanin admit le ta a hunakal ve zela mak nen po kanin beverenga ka khohar po in zi omlama pan vezel bok nen kan omna po chuan katlang nel ve thuaya areya in mu theilo phone atanga in be thei chau kan ni box sia wangin engam awangin hanin haule in ti thiam lo zeu zeu chang kan ni ta fo mai
omna in hlata hote te a thik thu eng emo wanga in ti thin rim po kan nei thin eng tin tin emo kan in thlem lung oya thatakin kan om vele mai zel buka ma se kan hlim rei tak tak ngai lo kan in kar chuan nuam lovin in hau chhlim tak kan om ai na tam jok ta fowa trum khat kan in hau phei chu kan thin rim ve bok nen rei tak in belovin kan oma zan khat chumin ron bia a bung tak tak kan in chan nu rei vak lowa chuan kan in kar hi ti to pri mayang arun ti ta ka thin dung chuaron saphatin ka hria engwang kherin mo kalotia kan hlim dun lova tiang chuan a ha thlak ri emai aron ti chuan ka pompui a ha thlak kanom dun thei buk si lo te ka mangai che khuwa nurem ruat kan ni chuan kan la om dun le emang ati chhun zoma ni nang po thadeuin omla in enkol thar o ti in ke point ka thla theita chu bak chu kanin betalo achang chuan ka ngaya ka khuwa hara kala tra pha fo thin ma se hunte aliam ve zel bok nen ke po ka sirna ka tluanga college po thatakin ka zo ve don naita ka pi te in chu sanin kan chung ku in kanom sang le to a meichia mel chelo le khal moi to kaloni ve bok nen min du tu le min be se tak tak te po anom ve nuka ngai zong te po han nei ve thin ma ila mak anga du ka nei ngai lo ka thin lunga hian a thi thei ngai don lo ni hi achang phei chuan enge ti ve to ong le ti ten ka lo ngai tu le veng se la ni khat chu kain bol don hian ka phone chu ron vibrate toel vengin bedroom alu in ring to tak chung chuan ka message don chu ka ena ti mai te chu lo ni in miron bol tumba kan ni lawang ti nung pa chuan bedroom a chuan ka lu santa a kain bol pfizer sor ta buka ka zang hokin ka hria in thak pa chuan ka zai vel al ala class kal tur chuan ka chuaka thian te nen hanin komvel po alim om thin khop mai class kan banga ina ho rong te ka bol mek lai chuan ka phone churon vibrate number ngai bokani ti le bok chu tunge moni le tiril nu no chung chuan reply lem lewin ka rong bol chu ka chhun zom le ta a zana chuan ka ruma le kha zir turin ka luta ka do kan ka kil ka thu fel man che ti chuan number ngai bok ti ringot message miron Thawnthu ngei khani miron khola hello idam mo a o chu ka hriat fo thin ani dame tunge min van thei ngil ma ve min shelo mo katar to a baka in soilo in engtin nge ka hriat chenga katia nia awm ve tho mai arei vele to bok alom tiro engchu in soilo chun phone ko off don ania ka do thei nei na tlin lo lam lek to ani mak arantita mo tu mo mak mo katinon le ngata onie min thei ngil ma hle maya ti chuan eng amote kan soya ani chu class 12 pass zo in van nei hlawa police saloni dai to chuloni in ke ve chu ti hian class kala culture chu ani sia rei ve tak kanin biak nu chuan kanin mang tha ve thei ta rama le khazir tum lampo alang lo kanin ton nia mel thatak te hun kan lo man dun to te chu kamit thla chuan an ron lang non ura kamu hil mai thei hek lo ngoi rengin kamut muna chuan ko oma mak chu ka ngai tu tharin ka khuwa har thar le ta malam ka pan ve to emokatia ma se ka thei ngil tak tak thei ngai don lo ni hi atlai deuh to ni nge yang kamut chuak chuan miron zem than tari ria ka hmai ani engin minron chhun chuan ka har thuta sana ka en ngal oi ka tlai don chopo ka lei box silo kain siama cho ka isok soka class kal tur chuan ka chuak ta ngala nileng in class sa enge kan zir ka shelo mak chu ka ngai tu chara eng tak nge ka ngai tu soi mai turin han soi tur ka chuang box silo mak zong chu ka hriat ani mai zan lama chuan miron phone ta zeu zewa areya ani telin miron phone sing tel bok han ti dun tak chuan kan lein mangaya kan lein thalel tak zetani ti soishan pa kher ngai lo in a hriat thei vek ma sei ngai zon lalam hoi kan soi ngai lo
trum khat chumak chuan aizawl aron kaltur thu le in muadu thu aron soita ka van lom tak em ka hel hola ka hle thei ngai lo ni ber ni khat dangaliam zela ma karon thlenni turani ta zing ka tho ma le pekasin o chanchin ganin shil zela ole he hun hiani ka ngalal em chu nal kain ti dan le ma kamit la thei turang berakarin dana kain chei nu chuan ka chuak ta a om na lai nia soi ka wathleng chu oi awan chelo kher em kanin ngai zon laya mel ai khana thato jok boxi tlem chuan ka zam ve det om na ka wathlen chuan min lo bengal bora tuna zet chuan a puitling to ngei mai khoi emo chuan kan kala mi chetlei ro le nula then khat ten an lo mel dan ka mu mai bi khau lo ma ka mangai chu kei chau kani katia karil ru chu hlim veng mai ma se in ngai zong kan ni tak der chuang boxi lo dor pakhata chuan kan chola chhun thil eina nala ma de wange ni midang wakan omlo kan ei tur order te kan nga lai mek chuan do ka na ka kut chuaron chel thuta kameng phok ngei mai khai te thut chuan kalotia ngati mo ikut ka chel hi du lowem ni min lotia ai nilowe due katiba nak mai ngai zong nei lo mo ti in kamita chiang takin min ena nei lo min van zot ngun tak kaloti nia ni le ka bial nu ni le te che atita engtin a ka thina phungal dot in ngai zong le ang bultran that le ka du atita a ka soi tu shemai lo chuan ka en ho ringota mak chuan nui ver chungin idu lowem ni atisapa a o edu iti takem ni kati ta thlota o kati tak te min mangai tiro ati ta ka chuan rang zetin o ka mangai che kalom lutuk katia ka lim lutuk chu ka nui vera ka mai sen ngal train in ka ria kha ni mai alom Peter itar to lutuk pumpui chak lawin thilingai tu tha thei lo ni kha ti pa in hadam hoyang mai chuan anui ngal haka ti chuan hlim takin kanin fiam chun zoma kan nui dun boka khuala chuat lai tiela karil ru te chuan voin bak kanin muthei om silo tin kalawin ngai tu lungpuam vela engtin nge om zel don tia ka zo la in min chang chiang kuang mang bok silo kalung oilo lek tran to khuda kallokang atia ka zui ve maya in pakhat zon kan thleng chu heta hian lom lok ro ti pa in mi in aluta engemani ka mu hlau tak chungin aron hum chuak boka kan din da bul in hnuai kongka chu chabi chuan a hong tarok rok mai makti tak chuan ka en ringa kongka hon pa chuan hey lalpitar engei en ringa ti pa chuan min hui zawa engma po sailo chuan ka zui luta in chung sulian vaklo ma se te ti tur chu ani silo thil reng chu a fel thlap le ngal thil om dan chu ka hrithiam ta hau lo mai hi tu in nge a ka ti chuan nangma alo tia uang lo in chung te inem ni ka ti le a ka uang lo ka ti tak ti pa chuan ka kut chu chelin ka ma chuan ding taran mai amit meng ka en la in fiam thu mela pu box silo mak enge omzia nang Peter te ke no pang himin nei duangem tiamin lo chan chuan ka lai box si ka sa pupin kain ria zaklo ang takalanero katum vetlat Peter senior himo ti in kanui haka ka chaw min thutir ve te akut chu thla pa in thut thlenga chuan ka thut noka ka bula chuan ran thut pa in ka uang lo min nei ro hlim deuin ka siamang che chuan he ina hian kanom dun bokang ti in thil thlendan atna aizol lama chunjom to tur thu ta po chumin thil ta veka atlai ve to bok nen min thla a chumini tang chuan ma a kanin mangai na ain sa chuan kanin mangai zela anila chuan kha tokin na nupui ni turin min som reng boxi ma se kalein pe boxi lo min ngak sham turin ka ngen thin hunakal zela keipo ka graduate
na po pathian zara chete kalo mu ve bok nen ke ma to ka ka boi ve khop thin mai mak po ana wangin a buaya in mu na hun kan nei tlem thei em ma se kan in biak lem pha ngai chuang lowa kan in thlalelin kan in ngai em thin thung Sunday tlai khat chu hun all kan nei ve lai ni awangin leng tur chuan kan chuaka tlai lamani buka wangin kan mazona po ni tla tur chu alang sen rui to lunglian tak chunga chuan kan han thu te a mak om lum ther nge nga ka thu chu ka thlam wang kher mai kan ti tia achangin kan han nui le bok thina kan in fop le vong bok thin anu deuh chuan mak chuan te in nei tong o palai kran tir to dona sin atia ngun le uluk taka ngai tu ngai point ka shelo kei point poi ka ti to lo ani chumini atanga rei vak lova chuan mak po chuan palai chu aron tir tangeya ka chung te po chuan in soirem ta chu tiang kan ni ta ka chuan kan chung te ve chu kan in nei na tura chuan an buai ve thein anuam dang dai tak zet kanau po mo nei tu thiana atang dona a phur thei sur lutuk akhiver reng mai kan in nei don san chuan mak chuan Peter ka nei don chu ni sia tiam sei saron thon chu kanau rual ka nei don chu ni ve thau sia kalau ti let ve fata Peter nei chu ka van du le lo aron ti po chuan alo ni tak chu naupang kan in nei huna min u don nia ka ti vel maka kan hel hol ve de bok nen kan mu mai theilo ma set lai tak em awang chuan kan in mang tha thei ta shrama khua lo varta voini ka tan ni poimo takani hun rei to taka tanga kalo suang to ve thin ka pasal nei ni chu mau thuam moi tak kha chuan biakina chuan ka valuta mak po achero kher mai an bul ka vathlen chuan an lo dinga kan thut nu rei vak lova chuan mak chuan ka hriat thei tur lekin min ngok zeu pa chuan aron ti se a ke chuan nui chungin me he ti in kalo chang le ta